Tun tum chu kimbap sial siam ang aw. A hmasa berah chuan buh kha fai takin kan sil ang a, tikhan kan lo chhum ang a, chumi chhung chuan kan mamawh tur ho veg hrang hrang a chhunga kan dah tur ho kha kan lo chan ang a. A chhunga kan roll tel tur ho hi sin thei ang bera chan tur nia, heta ka zik hlum chan hi ka hmanhmawh deuh a, duh aiin ka chan sin lo a, fanghma leh carrot hi chu ka ziat a, sin thei ang ber khanin tih khanin a a hmel a mawi a, a tui hmel bawk a. Tihian zik hlum hi ka kang sek a, a hel chuan ei a hrehawm a tiang kang thih sek khan sausage nen. Kimbap ah chuanin artui hi a ti kimbap tu ber ka ti pakhat bawk ah chuan tihian artui hi kan kang a, a hnuah khan sin te te in ka chan leh dawn a ni. Chuan chaw te lo hmin a, chaw a telh tur chhawhchhi leh tel kha tihianin ka leih lut a, chaw ah hianin arham ka hmang a, a ban tha khawp mai a. Buh ban kher pawh ngai lo in ti hianin artui kha sin deuhin ka chan leh tawp a, a kara dah tur khan ih hei a sin thil reng reng kha sin se a nalh a maw tia han zei hnu khan in hrethiam mai em? Chuan hetiang kan veg kan zawng zawng te kha kimbap seaweed sheet angah khanin kan roll ang a, roll hi uluk a ngai a, a tawp thleng rice hi in va ti lo nih chuan hei a rice khan a hlum thei dawn lo nih chu ka sawi thiam lo chuan tihian in dah khawm a mut muk tun a tih hi kimbap ah chuanin a tui bik a mahni ei tur te zawrh tur te nih lem loh chuan. Tiang muk deuh a tih hianin a tui a lian tha deuh hian maw ti hianin a chan tur ang khan kan chang a, a lo tui hmel ta em em a ni. Umm a tui lutuk ka duh ai hian a la muk lo deuh hlek a mahse a tui lutuk chuan pakhat hi artui plaster in ka siam tel bawk a in lo siam ve theuh dawn nia bye.